tun trum kan thon thu chu a hlu ka ti khop mai aziek tu parina po a chuanom hlein ka ria tin komen lampo angai nom thin khop mai chuti rualin ka soi fo tong khan kei a chiar tu berpo hi ka thiam vek big chuang lova tin ka shavek big bok lova a thu ziak then khat te phei hi chu karin chiar ve mopa komen lama tele aziek tuin adik zok miron rila trangten kain siam rem chom ve mai bokani ti kha min lo hriat puyula keima ber hian hlok pui kain ti viau mai tin hetiang thon thu hi mina zongina anzia pei lo le anzia thei lo ania parina po hian angai nom na ngor lam a in mizonun hluya kan hriat ngai zen lo le mizo trong kan pi le pu te na an lo man thin kan man zui lem lo te kan hriat thar le nan le khatiang da that pa he thon thu hi ziak ania trong hlui kan ti mai mizonun hluya betlat thau kha thon thu manga hetia von that hi atumani tin komen lama puitling tak te in ngai dan te le adik zok nen hriat te inron soi thina alom khop mai amai ro chu thuziak hmanga in biak hi mel kanin muto thin si lova voini voi thum hanin chan to hi chuan kan thinarim tamai mo in lo tiang ti te kha ka hlau dewa keipo kani thowa hei athon thuziak tu parina po hi mizopa pafiam thudu fiam dol pati ti thiam tak kan tiang chi khania hetia thuron thatak tak ten ron soi thin hi kan lom em zo kani ti kha kan soi thar le ni e ke khum phosial then riat na valu pa ho chuan lalpa se puile upa thang sa vunga vok pui chu antala lalin le zolbuk in kar zol lamual zol antia chuan ui pui mei tanang main an vir vut maya tuk chuanei hun zet ania wang le no pang le ui sen an lo vir ve sek nen an buai hle mai sang le rolalan chuti tak maya an khing pui te an nam nul ne mai chu lalpa le upa te mai pi alama mi pui chu atilomin an thlamuan pui hle maya sang lu ra chuan mi pui chu trin tirin an sa siam min hunakal khom turin a hril ta hloma mi pui chu mani in lampan chuan an hota dul mai in kang ta te ro chu an hril hai hle mai thunga lalpa chuan upa le ka phosil te kha kan ina ron lut ula poisen howe ro kha chu zolbu ka daula tlangwal ho khan lo veng ro se tuk thuanei khama anei turin pe ve phot mai don nia an lalfa pai ro hi chu heta hian omri mai ro se tin in chung lama chuan a luta tlangwal le pa ho po chu an chenghal sanga lalin chungan lu nu chuan sang lu ra chuan luaya vunganen khan ui tuai khan tal ula in chet vat lo zongin kan tlai luange bol pu po kha ilo tlan bo mai nge poilal fa pa le ngur zama en kolingai kha changdangi kan thei big hlayang tukin chu kan zawa in tuk thuan kan kil hawang chu atilung lunga chumi nu chuan upa ho le pasal tha te nen chuan arowan rel map mai rei moi to kan soi ho nu chuan anin beina nu ma chu tuk thuan ei khama sing sak fel ni se an salman zinga pahnih chu chemtum le chafun nen chua an lal hnen a thu thlen tir chu than ti tlanga lalfa patlan nan silai funga ni se midang tlan nan silai fung khat theu ni se tin thu tlang an kom ta in kang ho sak thatero chu atuk lamatan an khek thungani fatu ho in tuk thuan an pe fel chuan puar takin an eya anei khama chuan lalle upa te chuan zolbuk lampanin valupa ton luai te in lam le poi pasal tha te kuta hliam tur le nun chan te in lam chu an pan don ani
mi pa ral kai chin tam zo ke ro chuan an lung sa buak vela ralu le hriam thei khom pain ruang an seng hoi thung anga mi then khat chuan thlan an lo lai thung don ani tlangwal som ruk vel chu dailo hovin dailama an liama kulmalok loka ral tu pheng phung mai chu an lu tan ngawin an ruangero ramril lama an zon liama milu khai lo ho chu ralun lak tir ngau mai ni ralak thilan hmu piang chu mun khatan da khom zela lungsa buang noi kong chu lungin a hno kha muka wangin kong thlang lam kowa chuan an chuk masa ralu chu khom pa zelin ruangero ramril lama an thiar zel thunga kong hnuai ruangte an then fai zo chuan kong chu an thian lea an melma te ruang som te meu mai hi lulak tlak om lo top khopin lungin a lo del pher niai nuai hloma chu wangin an chi virtelin an sam chu an hlep ngau mai ruang chu ramlama bok chuan an zon liam le ta ni an ruang zon chu khur chamuala kai puin khur chia an ti mai khuar khurum thuk zet among po mu lei theilawa chuan an pai ta hloma in an ron thlen meu chuan ralu somruk don lai ba ka silai le fei engemaw zat chu an ron hona heng ba ka hian kol hnam som ni chuang zet le lulak chem paruk an khom tel nge ni mithi pathum lai mai le hliam na zual pali ngot an nei ve wangin ralu le ral sam chu puma an da ren ron na a sala man khai ta thua zo ka hun rem chang lam turin an ti ta zo ka ni khatia in kang lam panatlan chunga aw lau lai an ron ka khan valupa to na chu ponchen hang khai pai ang main atlu sop noka thole chuan tum el tiang na an ka fuwe ma wangin a tho thei tangang lo kha nia bol pui na thei to pa en kol chung point an be sei sang lo kher mai a khosiga san ba ka athola ka kha tin anavio maya om sep deu datin a kha tok chuan a thoram sham chawani chuti lai chuan lalle upa te chu tona ina tang chuan chuakin liam ho kan tur chuan an kalkual zela chachun bar huna chuan lal ina anin zuilut man tro khlomani mithi ho chu lalpa sanglu ra chuan a soilok ang nge in ase pui mai rangin a thlai chia an chung te chu sela le thife na pe theu boka tlangwal ho chuan uluk takin tian rang thlan an laya ruang ding on thei tura thlan khur chu thuk takalain mithi te chu nawrol zan re chum hun vela chuan uluk taka tian rang thlan an laya chuan za takin an zal ta hloma valupa ton lue chu chuk zong atlan lai an chho ka ni wangin anu te dinglam hnuaya silai mu chulutin azang ru hrul veilama chuan atlanga chel takin a hliam chu atur na mihring tana torzo rual ani lo wangin atu khowar ar khuan lai chuan zingvon zol lam apan ve ta a chungte mai ba ka khotlangin an uin an sun na sange mai vau thla de chovin sepui ki tiat meu chuan ke khum khua chuan lo hal fel toin mitam zok chuan thlai chin thak zo to a tlai khat chu an khonuan chele fa te chan tin a ming thang khoku ngi mit meng vin tak mai le mui pan lenglong tak mai chuan ring zet thian an tuala tangin no pang lo to nga dar ming thang enga nge ka fanu se ni ke khum khua tu ma poila soi ngai lo hi ilo vel ni a chip samai thama khur nai ko ngai nuk shepani kha alo ti piep maya no pang then khat chuan ral khata tanga a an dan chu lo zirin an lo outlet lau hloma ani chuan khalai lo au kha tu falu bok ngai ni ingal karon khong tlia ka nge alati hlar maya
an pa chuan in chunga tang chuan khai seninu du tok te khai za te po za thla ka lo mole alo ti dam duai po chuan anila chuan a orindan ngai reng hian kasual chu tlang hriat ani angam fa chuan an vele vai te se an rok hrui kala chat khopang tin an kot kaya thing pho chu a seng taw sok maya a mule a thom hre phak ho chu an lo nuira ara mai chu mitlaya vek chuan khoku ngi ang thom hre man lo vel chiin ke khum khuwa chuan boy khol som ru lai mai hi silai tron khom puchungin an ron lut ngua naupang ho chuan lo chain vacha thlo pui poi te bok pon chedu poi te bok tinan tlan che hama mikhol hoan mu chuan pathen khat le tlangwal engemaza chuan ral thuam chuin an zui nga la laltual an thlen chuan an zinga upa mel deuh ber chuan o han thian kharin lu han di la atonga on de do mawang chuan lalpa ber churon chuak vutin mikhol ho mela mu chuan pasal tha ho nen chuan a ko lu ta in chungan lu nu chuan van lung urzi ngami thang hnuai zu fang ron chop chuan hop lai laya chumi pa chuan saltlan dan chungchang te chu soinak nakin sang lu ra chuan engpo ni se zanlama upa ho nen kan soi ho don nia tin upa hnu khoi te nen chuan thlenin han ruat zungin anin kai chuak ta hloma zanre khama chuan upa ho le an mi khwal te chu lalina chuan an thu kual pu mai mitang tlan na chungchang chu soifel vatin in potlang takin an ti zui lai laya chuti lai chuan sanglu ra chuan mitang te chu awa hruai tira an poi khwal te chuan hramling te u naw olsam zet maya tukzal tu te hmu an dil thunga sanglu ra po chuan hrang ale ro lala chu arang theang bera lalina kal turin aboi te chu ko tir ta an salman ten ron thlen chuan an upa te chuan han en wangin an lainat hle maya an tongin thil engemo an in zota salho chuan ke khum hoin an duat viau thu te soin makan ti zia te an khuan ngai to thu te le ke khum ho an zuam sual chian zia le an pasal tha chuan vor pahnih an tluk ol sam dan te chu an soinak hloma chumi hnu chuan vaibel zuk pa ti chun zom lai lain chuti lain chum mun chu ron ri thua pa sang ale rola la chu ron lutin an mi khwal hovin an pasal tha te ol sam taka tu dol tu te an hmu chuan oi haran ti lek mai engdang wang nilovin tlangwal no panglam chau an la ni wangani an lalfa pa za cheu chuan an ma hi chuan kan pasal tha te kha chu zo te ma sa huai ang chawan ni an tuana in that hlei lutuk in malbe rala chuan tu kho khan ne chi rual an ni lo kaparo rela chuan tuntum kan ram mut thi ala fu lo ber o me alo ti chara mikhwal pakhat chuan ranga te chuan en wangin dulian tong pai deuh hlek hian in khotan chuan in hlumange o in khotlang muan tu ni ze lang cheu tin du sakna hlan ta hiala zakhu ma chon tong lo le sak zelin saltlan na turan in hlan hu chuan an mikhwal te chu atu ka kar kong thui tak zo turan ni wangin pasal tha le upa ho chu an trin ta ma taka an muta hlomani atuk zinga chuan an mikhwal le an sal chuak te chu ma taka tuk thuan an ei puya kalkonga an tla zan turbu fai le sare baka chitlang a tirin tuk thuan ei khama chuan sanglu ra chuan khi chen thang turin ni sia kong laka inven na nei lo ngot chu a fel hleang tin silai pakhat le fungki silai lo khat am hi apea an mikhwal te chuan anan hnial deuh na
an din mun an thlir chuan adik an ti viau bok sia lom takin an lata ni ngurzama chuan zacheu dar han ben thak pa hian kathin urlai thil ti wangin rualiban lo kum khua to don chu nia anuam lo hle mai an ti sak chuan ani chuan ekhai poitima ta che adik lo zok kan nialom le tin akut la tuam bar chu han ena hei hian ril rufim taka ngai tuam hasaka poimo zia min riat tir reng to don ani hi alo ti ve thunga mikhol ho ngen angin ke khum phasial ho chuan aramri thlengin an thla ngurza mai ro hliam neu nei nuala wangin atel ve talo thungani konga chuan in potlang taka ti borin anin thendona zachewa chuan ranga hnena chuan in malbea ka chauchea in lalfa paron dingzo khachu kawan nei phate kan chuan voreng inam nul hne maya loin machon ngatila chuan hotur kom to don chai silova tian nuivar varin kan chungen that zui zia kan hmuin kan hretoa kan khoin nga na pasal tha in tirliam ta sia mangan engemaw thula kan laron pur nge yang cheu an ti chun zom chara ranga chuan mai thina kawan nei wang mai nei kha lo tin a thian tele sal chuak ho chuan awan nei wang mai nei lo zia an ra chiang hle thungani an mikhol te kal tur chu silai mui phan pek zau pa hian dam takin khuwa thleng molang cheu zakhu ma chuan a han tia an kal liam thleng chuan thlirin an liam ta ka chuan an ni po chuan an kholaman pan ve ta tluang taka kalin an khuan lu don nia chuan rolalan sanghal sum nga vele chalmoi le rangan sakhian ka wangin hlim takin hladau nen tlang tlir chungin khuwa chuan lut le ta ni an kho chuan vor zinga mi valu pa ton luyan piara la pan ta sia a khonotin an sun na sa hle mai an mikhol te ho nuwa thla det le chuan lalle upa te chuan ro relin dailawa chu valu pa tan an ruata chu thuan riat chuan dailawa chuan a hre ngang ni turani tran takte ina tanga ma se lalle upa te thu chuwa kani miau wangin atang zo ta hleilawa dailawa hi pathloi tok zen zon tak mai fapa pakhat nei to nia anu le pa anu puile afapa te nena in khata chengan nia tlom ngai na konga le ro rel thiama alar hlea paphok takani hi alar pui zober thungani zan khat chu ranga te chuan valupa dailawa hovin sangmoin rima chutian rik mam lai chuan liraron hing tamai le sangmoi nu chuan sut pui vuan chatin za ngai ati chul maya are le tamai boknen dailawa chuan ekhai pi pulian taka kan uaizuk ni hota tina nui ke ho maya sangmoi nu la chuan nilo hian ram thlazen te su mi ma hlau na kalain tia wazungin amut san ta hloma amak ngot nia leihi hlai phuk mai ni in satel chunga chuanga satela che chuan lir hiang hing thina za ngai han ti hian a che hi ato vele mai thina ni tin dailo chuan han soi chun zoma pile pute thuin ro chun chi sang soi chun zomin zaboy chuan muk fe hian arsi te pokhi ama chuan mi hring vek an nia engemo wangin khiti khian arsia an changta ni tin avai bel ek chu lungthua chuan han khong thlako kowa chongmoi le rang chuan hi kan hrelar hlura arsidang chanchin hi kan hrelo leileng khopa suang hnunan alo ti chuan
man lain kiang te ho in zong an zi ma hual chunga an uile zong an in suala hual mong lama an lalfa pa tang nge nge a chuti lai chuan thi ma lo jing ta khiti khian wana kain arsi an chang ta ni among lama arsi eng bi khi an lalfa pa chu ni chutia thi ma lo zin lai ve chuan nula mel tha ding di chuan leika puya puan lo ta dap maya chumini chuan alom pa in rimin thi ma lo zin ta ka chuan wana kain arsi an chang ta ding di puan ta kan tia khian an chang ani tin zaboe chuan han soile chuara vom kai chuan thim jing kha amak om ngot mai khatia thima zin khan minun rong deuh chu sakaya te savoma te changin mel chedeuh chu zong ngau ha huk le dora te chang thungin atuan muang deuh te kha chu sahuaya te satela ten changani o masin mole tin lo tui nia dai lo chuan nui su pa hian thim hian jing le se chuan lal hnuai pa kom thlang pathloi khu chu phivoka change ngeang mole alo ti chuan an nui zo le ta ti sang an vor hnu chuan leng ho aron khuang thliain anin mangtha hnu chuan tlangwal hovin zolbuk lam chun pan ta nikhat chu pitar then khathian daya belan ro dona an tu le fa ten bu pol an phur khom sak chuan an bel vuak sa chu an vur lu maya chutian rik lai hnu chuan bu pol chu halin al vung tak dewa chuan an tol kian san dewa chuti lai chuan thiron thochia maya an bel ro na tura an ti fai pon lam chu akang kai tamaya an theiang ang chuan thlan sa phul kaya mei chu thelin khuatanga amu ma sa piang an ron tlan boka kang thel buai chuan an buai ta lui mai an thel mi ta ka chuan bel ro ho ti lo chu an ho ta hloma Peter bel ro ho chu an zakin hreoman ti e ma an bel ro dai hnu chuan an bel chu kengin an ho ta hlau loma in an thlena mani in thewa anin da fel hnu chuan lal ina kalin thupan choya lal sang lu ra chuan e khai hreom ti ma ta cheu kan khotan thil thain ti nalama in che sual palani kha chu po in film khur lo wang ni hau lovin thli wang ania thli han sem ngot thu la wa uk su thlamuang takhan zu tin to alo ti dam thluam mai sia an ril highlight link hle ani la taka mei chua ramtikang hi chu salaman choi tir thina ni nga ya an ni ho lo ngai dam mai chu makan ti thu soin an lalpa fel zia chu an soi nak mai ni thalwa ek char lai ni ya in lama le lo lama tho tur om lem lo bok nen pa ho le tlangwal tam jok chu sape le thangkamin aram lama an liam duaka putar ho chuan nilum a in an khu papuan suin leika puya vaibel pak tal chungin an ti tia Peter tui bur zular lar chunga la hlumal mal mu turan omzut boka nule nula then khatero chuan mei cheno panglian deuh to tenen chuan puanan lo bang ve mek thunga no pang te zol ho chu in thuerem chang in khwal telemin mi pano pang fel to deuh ho chu zolbuk ting noi fom pa sawa te ve in dailama an liama ate deuh ho ero chu kot chuale mun sanga in selem chain por fe tabri riat tur om nok korenga chuti lai chuan mi pano pang rual khathian daya nun chanan zira thang mun te chu boeng duain an limlutuk chu an dang thler donin an tre teng tung maya chutian rik lai chuan thok le khata re diakin an nu loka chuan chak fashan hian in lampanin an tlan cherum maya ate deuh ho phei chu trabringam chia silo hian an men per pur maya
puitling in ho chuan engti ziange tian lo zo chuan an zinga lian ber ai ki ma chuan tholop chung hian nupakhat in chung chen vela sang asam te chu hrui khau ang mai ram anu tele lam ngot po ngan bel tia zet tur hi kan pia kortea khan aron chuk luai maya kan lamaron hoi chuan a then so mai ni a ha te chu fangra tiat hi ni ya a han ti chuan a lo zo tu pa ho chuan che heu chom nuin muzuk nia then khat chuan phu ngan ti mai thina dai vela hian a khosa du khop takasin ma se hlau du su amalianin a hruang hrau mai poa tu ma ti na ngai lo ania tin an lo hne ma chutia puitlingin an lo thamuan ta ka chuan engemaw zat chu an thamuang ngal huaya ate zual deuh te ro chu an la trap deuh par thunga papahnih hnang sa tum te chuan khai tlangwalin chuti taka hlau tur ani nem chuti taka in hlau ani chuan kan zu bo ta nge tin arbom hnang la turin dailama chuan anin zui liam ta naupang ho po chu hlim takin kholaya chuan anin koile zor mai boka chutia kholaman rik le lulai chuan ranga chuan ngal chang basalai hi fim kurzet thian alo ve dan thunga awang mu chian meu chuan ngal chang lian zet mai hian azak chin pil muk khopin basra lo nor tur maya ranga chuan uluk zeta asilai chutinin tiarngo khok rum khop chuan a olan thuntling ol chu an kap dur mayale akiang hnaya ram a le savom ho chu tre chul chung chuan an thlok liam long mai ni ranga chuan a silai chu so le ngal sokin sanghal chu pan pheita in wanglam chen vela tang chuan nel tlangin an vom china a che ta lawa chuan va hnai chilin atil le apobom a ser borvel chu a han hlepa a suman te chuan sumruk tho tha ngalian hi lo nia sangal kiang alung lian deuh hlek chunga chuan thuin muang changin avai bel le dumbur chu ala chuaka sang moi vai hlo pai a nang rim nam wang mai chu han pak talin chumi hnu chuan lungkuai zeta sangal hado chu cham wangin asilai chuan lon zui dota engemaw chen angai chan hnu po mi tu ma anron lan tak lawa chuan sanghal chu han put mai atuma ma se akowa chuan in hlan hlei thei tlat lo maya min hlan tu chuam se kapu zawang mole tinua chung chuan athlanga kortelama chuan awi thi son hnu thlata hon maya kortekama chuan ako chung ha in asunga la uluk taka hna thial hna fun lein ipte puya chuan a khungta chumi hnu chuan alu chu tanin ipte puya bok chuan a hmuilor ngo chuan a han hno lea sanghal konga chuan han tan le mokin adar lam chu chol chinin abob lam chu puwa zoi mua ngin in lam chu panta kot chua lalung do thlen chuan han thu thlan dai wangin chuti lai chuan athlang lama tang hian mei chian ron tong nok maya an hoi thak chuan aril rulwa tu ber sang moi le athian nu thing phur ho an lo nia an ha wangin an biang te chu chengkek min lui el tiang ang mai hian atai te maya an ron thlen chuan in fiam borin sang moi thian nu chuan ihile sabop manang o tia sang moi chu melin an nui dun ar maya sang po chuan ni nang ni lo sabop man tu turan om hleinem keinin bop kaman ve thunganga alo ti chuan sang moi chuan oi sanga izak lo lutuk lo ti in hlim takin an nui hok hloma chumi hnu chuan ranga chuan hladau han cham wangin silai han lon le hnu chuan mi pano pangrual chu anron thleng wata salu le bob chu ranga tein lampan chuan an zon chho talai laya
sang te ho po chuan an hnunga chuan zui ve in sang an som ngial na nulata na moilem lo wangin sang moi te pahni chu an hotlang ta zo ka sang an ina thlen nu chuan naupang ho chu apu te ko tira sarwang omnan in ril nu chuan an nau te ho chu saphur tur chuan an liam ta rolala in thom tha po lo lang vatin sang nap amit delem ni ron sai thuk le pek aron ti chuan sang a chuan ro ngum sek khalai yak lo khan ron thlok tharang te alo ti ve thunga rolala po chu ron thleng thlavatin sang pu te ho nen chuan sa chuan chan ta saluzon ho chu sa sang han hle diatin lom takin an tlan ho ta sanga sanga saka na chu alavak lem lo boka reilo te a chuan saphur ho po an lo thleng ve ta an saphur thlen te chuan chan thuain anin sem nu chuan an tin dar ta hloma sanga chuan a chan pual chuan en vungin kanu thenom hnaya mei thai le salakha deuh ho kha in sem thei ngelange o tin fen thira ching alkeng chung chuan in bual turin tuikhur lam chu panta sang anu chuan lalle thir deng hne na sachia da turin sanghal dar pani chu khovina chip chuana kap ku ngai ro chuan an sa chu rep tura lo thil mualin chemte heng hi sang thum thewin an sem ta che tin kho khat mak chuan sa da an pa fa san la ka piang hian an thenom hnaya mei thai le salakha deuh ho chu an hle zia wangin tu tenge sem tur hril kher tula tilem lo ani hian pa fa je tha hian midang po hne viau aniang an khuwa sala thei deuh ho chuan an salak hi kompui mai lovin mani thenom hnaya mei thai le pachia te hi an hle ve zel thina ro hrenga meu point sala ka piang main an chung ko vai ni vai thum ei bak chu asem zo ta zel maya hei hian khomi puite a in po na ti zuala atu mai po chu anin mangain anin po tlang ma a khomi pui mi mir ba ka an la le upa te chuan an hlim pha mai ni ole then riat na alo top le ta tun tum chu thu bel ka nei lo mai nge